Myanmar mi puiten democracy ngia tin noran huai hot chunjom zela sipai lamin man an nei nual to ba ka mi pali chu an kutuarin an thitoa nimin le voin lama heng mi te hi voina hun te an mang mi puite hian atop thlengin sipai thu nei na chu kan do do na ni tin tranan khoa sarkar na thokten an zom zela wangin an hu hang alian chho tul tul sipai zinga kasilai mu in tong fu ngei don ania in maya tak khana ni ka don cheu ni tia vauna chhak chuak te anoma boruak acha tul tul ane mi puite hian an thil ngia thi an mu thei donem ti lam in bi chiang te ang sipai thu nei na do hi anamai lo hle US le ramdang te chuan sipai hruai tu te chu shrek ma se an buaina hi ram chung thil ani miawa wangin ramdang atanga tranpui na hi sipai chakna ti chethei tur khop chuan a om thei don lo ti chu thil chiang ania sipai te hian ral thuam thatak tak anin chhop mai ba ka mi le sa po kumsang ni paruka khan nuai thum chuang an nei to a ven himna kengko turin anin dai viau mi pui nor huai hotu te hi in to pani wat lo chuan na zokin kan che ve to don tin thu chua te an siam nge nge a khovel ramdang deman hlo hle mi pui lam hian nangni vauzam thei kan ni lo in du du danin min ngai sa theyang tanina sheom taka na thok turin min khung thei ma se kan tlom don chuang lo ti chu anau pui ve thung mi pui chakna a hlau omber le thil ti theiber sarkar thuzom lo le tharum tel lova sipai sarkar hron to lo antumane hel thang thangin in ka hai thu thlung an lo zia to chu an su ta sipai laka an hel le ani kha helte hi tamtak chuan an lo thlamuan pui viawa ma se an ni po sipai thu nei na kheng thon tura a chan na ani chuang lo helte hi China in apui de ber thina nikumaya sipai ne na in kap Arakan army te kha China in apui nia soi thin ania Arakan helte China in apui hian hlok na telet tur ania India in Myanmar a hu hang anei zel tur venna ani pakhat ba ka Myanmar rambuaya a in rol theina turem chang a omwang ania tun buaina hian lok na anei don lo chuan helte hi ral thuam le training pek mangte in apui du kherin arinom lo helte hian amangin US le ramdang te puina aruka anmu ani lo chuan sipai do hne turin chakna anei theidon lok lova chanchin hlui kan keulet phei chuan an chaklai berpoin Myanmar sipai tatma do tetan buaina chu thlen thrin ma se an thu nei na le an thil ti theina kheng thlon tur khop chu aningai lo chu ba ka democracy an suala revolution an kalpui konga hian tharum tel lovin an kala helte hi akoto pani lo chuan silai nen an enroll kher angai lo na chin awma tharum tel lova an kal chu khovel laka thiam an channa ani pakhatane Asian ramten sipai sarkar chu pomin in thlan bua chaile tura kar antum ti thomoma Myanmar foreign minister sipai lam ayo chuan Indonesia hi voin khan apan nge ngea hei hi Myanmar mi puite chuan an hel hle sipain sarkar an pai thak ta kha kan thlan tlin sarkar ania in thlan that an buat chaile ni chuan kan vote kha in pom don lo tinani dona kan thlan tlin sarkar in nol tinani telbok chuba ka foreign minister hi kan thlan tlin ani lova kan pompui reng reng lo ante Asian ram malak tumdan hi kan pom thei lo wani tin embassy kota lungoi lo na te an lantir sipai sarkar hian in thlan that neyan tiama ma se mi puin kumsang ni som ni November in thlan result chu pomandu ve thung hemi chungcha nga hian Indonesia foreign ministry chuan democracy lama Myanmar in thak dan tur chu mi pui du dan ani yang tin voin khan thu chua asiama
Asian ram on lam tur hi hriat thiam a har sari hle chuti mek lain mipui te chuan an foreign minister phua chop Indonesia in alo don sondu dana hian Asian chu an lam trang lova an ngai ane China chuan in thlan that an soi khan Asian thutluk na kan thlopang alo ti zau to a mipui du dan kan thlop zo ke an ti chuan China hian a thlop du kherangem ti chu hriat ani lo heti lai hian sipai sarkar hnuaia election commission din thar chuan party rang te chu zir top ni hian in mu khom nei turin ko na ati chuak to a eng thu nge an khelang ti chu puan zar ni lo ma se democracy lam on tu le nambil party te chuan telan tum lo thu an soi chiang hal sipai le mipui du dan le tum dan hi a in kal hle a mipuin NLD te sarkar tir le antum lain sipai hian NLD te chakna chu me mi antuma lungoi lo na anlan tir na hi atop main arinom lo mi pali an thita ka chuan social media UN inrola hune in enroll turin mi engzat nge an thi phot tangai don ti te chu anaw chu puya ahmala tu turber UN Security Council a China le Russia te anom tlatawangin UN hi atong huai ngam tak lo ani kha condemn democracy sarkar hruai tu in man te chhuwa zalen le ro u ti te asoi ngam chau human rights bo chiat na lama enroll po ni se hedan bo chetu te chu thu buai or tirin international court ta anchung thu ngai tua anianga shekna kalpui tiborvel chu anchet thei danane mipui te hian UN enroll tura andu chan ber chu UN sipai te anrama lutin an buaina hi chinfel sakse tinitela chumi tur chuan UN Security Council in sipai tirlu lo chungchang hi angai tua atula UK in thu chua duan Russia le China in an hloi sak anti chuak thei chau khaneya member zongjong in sipai tirlu anrem ti tlan hun chu ala hle don nina langane heng zongjong ngai tua hian achin felna thaber chu inrem na nei ane sipain an thu nei na an nuk let don ani chuan mipui lam an thilphu tatanga an tol niam ve angai don tinania sipai te hian NLD sarkar chu vote ti chingpen na chungchanga khan in thiam le sie ati arinom lo hle ahma lama in than nei that anrem ti ni chuan thil lomom takte po aniome mase mipuin in than that chu dikle thianglim taka kalpuyani anrin don lo wangin anpom du kher arinom lo thung Aung San Suu Kyi chhuwa zalen phei chu engti zong poin a hnai lo tual sipain thu nei na an chel pum hlu memo anin hnu kir pum hlu ma antan a hlo om to don lova an hriat nuwa chau an chhuwa du don ane Suu Kyi hi hu hang nei dan le mipuin an hruai tu om chunanga anen dana hian lelam zonga ngai tua chuan democracy dal tu ani theina lai om tlat boka democracy a chuan sarkar chaktak apoimong che in eptu chaktak an poimoa a in khai rual lo chuan atlabal mai thin Myanmar akai hruai NLD han el phatur anom lova mipuin vote an thak chuan parliamenta seat za somni panga an hausak sipai lampoin an ngam hlei theilo ani kha sipai thu nei na om lo se adulam hoizong zong in Myanmar chu akwai her theidon tinane amero chu tuna chhuwa zalen angiat chan hi chu Thil dangane Suu Kyi hian democracy ayan tirtlat sarkar le mipui hian remna le muanna aom theina turin in remna an nei lawani chuan tharum thona lian jok achua kanga sipain nunron an chua chunjom zel bokang mase du in person tak nei an ewangin in remna nei chu Thil ol ai ani don lova nasataka thisen aluan lo na tura akongol sambere ro chu ani loisi in pha niam jok anomangaya mipui te hi anin pha niam ani ro chuan sipai thu nei na anlut le don tinania
an du thu sa mangin thilakal thei vek lo ani poin sipai lam anin pha niam theina tura ma anla ka ngai jok ninalang democracy nei tur hian an mabak ala kodon hle mipui zalen na le mipui sarkar na ram ni tak tak tur chuan kumsang ni le pariata sipai duan dan pui chu an siam that angai dona he dan pui hnoya hian kan tarlan tongin sarkarin rel bol na poimo chu sipai kuta da alania dananga thu anla nei theina laimu pakhatane dan pui hi kumsom chungin an siam thazo lova tatma do te hian siam that an du don lo bok sipai hi an thu nei na tangin an pai thla top te ni lo chuan zoi muanga chu dan pui chu an noral angai don tinane namle nam in halna hi an buaina laimu ber ani kum khuwa boka an du ber democracy chu lo nei ta poni se namanga buaina an nei thin hi atto phalowang ti hlawam hle tuna sa kho sang sang le nam sang sang te an tran rualai hi an chu thiama anram in rel bol na thazok anram din chuak tu ong san su chi pa in alo suang tu thin mi pui zong zong len na ram siam tura anin buat sai hun lai tak ani bok civil disobedience movement kalmek hi mi puin an chol san ani ro chuan an du lo ber a thleng dona sipai laka ne na an chang zo talo ani poin mi puin an lungoi theina niam bera sipai anin pha niam theina tura an nor angaya in rem na om don chuan chaklo le tlom zok an om ani lo vek chuan a khoilam ve ve poin anin pha niam angai thin kongol sam tak ani don lova ma se thil hlutak chu ol sam taka nei ani ngai lo harsa taka sual chuwa chi zok kaniye